thom po avacha em zanin khan gan chia tagin ve bor gan khona di addiction center pathum ta na ni di kha sheregin in lo tho ve cheu do nya di kha kan sei ma sa a chuanin an musician te lawin siam ram chung hianin hei soi lang ve nge ro ven tia nang ni ponin lo sha dan ni ga ringa YouTube a lyrics te point lo en chuan eng tin tuari mo ti kha ni ta a ma se eng tin tuarang mo ti tur ani zo ke atia phwa tu pa uzai khan chuan zarina eng tin tuari mo ni lovin eng tin tuarang mo ti garan sadon ni tuna kan siya danin on denga
kan lo ve